Ona teu lalpa isu mingin chibai ule January ni samhile panga lalpa ni ani e Mizo-Te'N Pathian thu kan Hriat fu lo kan khilfia dan dik lo mitam takina kan Hriat fu lo thu Pawimawh em mai kan se don ani chu mathai zia bunga chang somhnia in failna le kaziak tu tele farisai te failna khum lo chuan van ramain Lutuk lovang tia kha khilfia dan dik lovin kan khilfia mitam takin Hriat dan dik lovin kan Hria ni a khilfia dan tur dik takin kan khilfiang tun huna hian afahan Pawimawh em le kaziak tu tele farisai te fail na chu eng ang fak ka wa fail na nge ti kha khem masai la a chan na chu eng te ual anilo ti hian lali son entine ti mathaji bung som ni le pathum cha som ni le palia chuan thosi ki faya sangong sei lemle si te u te ni thosi ki faya sangong sei lemle si ni chu thupe Pawimawh lo zo kan ngai Pawimawh a Pawimawh zo kan ngai thale si thupe Pawimawh zo chu enge mathai bung som ni le pathuma khan cha som ni pathuma khan lali son so ya chu fail na te khongai na te rin om na te ni khongai na te khamngai na kha a huam te la fail na te mangai na te khongai na te rin om te ngai thale si sabat te ngai Pawimawh som pakhat te ngai Pawimawh som pakhat te adam ti thu chu si lovina ti wangin pek tur thosu ni ring tu tan chon ma se thu pek Pawimawh lo zo kani chung thu pek Pawimawh lo zo chungai Pawimawh a Pawimawh zo mangai na khongai na rin om na fail na an ngai thale si ni an thin lung ka bol lo ni chung rin lama tak na an nei lo ni an nu puite ni lo me chadang mu pu yan duwa chuan an nu puite mang ma sap phot an duwa ni suan hena in ma ka thiang am ti ten zo ta i suan an zo na chana an thin lung ka mu vek chuwangin ke ero chuan ngai mali uire ka tiani tia a chan poka khani ure son ti tin khato ke chuan ngai mali uire ka tiani tia a chan poka khani an thin lung chung rila ten om na uire na kha i suan na mu vek ani tholo man tho som pa dan pek pon chapo na ne thin lung dik lovin ti chan dik lo hilal pa na huani i thil ti khalal pa en don lo i lo i ti na chan thin lung khalal pa en mi zong thin lung hilal pa na buk don ti chan dik lo reng chu lal pa eng ma pom lo van lamin eng ma chin chian nei lo ti hi kan khia da Pawimawh em mai ni le ka siak tu tele farisai te kha an thin lunga bol lo atoi theyang ber soi chuan ti chuan farisai te le ka siak tu te fel na kan khum dan tur chu enge lali su Krista ring tu kan lo ni nuwa hian i su Krista nei tu kan lo ni nuwa hian farisai te ang lo takin kan thin lung a thiang lemang chú thin lung thiang lim na nge chu ni farisai te fel na kan khum dan tur chu van lal ram chung chang se sei fia kan latum lo wanga le khabu kan sia ve a phek zali lai chain mi thiam tak kan pastor tam tak ten comment ten sia ka lal pan rem ti chuan kan la release anga le tu na kan sei Pawimawh em mai chu le ka siak tu tele farisai te fel na an fel lu tu kan thalu tu ke ni khum thei sia zang ni lo a khum tu isu kan rin chuan kan khum ani mai ti ringot kha ani lo lali su Krista nei tu kan ni nuwa farisai te ang lo takin kan thin lunga thiang rimang chung ri lama tak na kan nayang chu le ka siak tu tele farisai te fel na kan khum dan tu chu ni le ka siak tu tele farisai te fel na kan khum chung ri lama tak na kan nei theina turin Pathian cha kini tui halang u lalpana thu mal somro se voinileng in Pathian om puino nuaya thilen kim ilauti theina turin du sang sang per kalani cheu lalpan mal som cheu se hallelujah